kan chanela kan lo lawm le vek a cheu prison break chu a more kan lo bok don ta a description a hian social media link ka da a FB le IG a hian min lo va follow ve le theu ula za tlak te te hian tin WhatsApp group lam hi member tlem zong kan la lenga description a hian link da telin alut masa sa van nei ani to mai o Michael kha thi in a thlan lungpo kan mu ani kha Michael kha alo thi rengem enge in thuk a thi lo ani chuan engwanga thi anga lange season 5 a hian kan hrechuak don ani ti bek chu kumsari avele meu chuan Fox River atangin a chuak ve theita le kha pakhat dongin a en ngal thuaya thi anga an ngai Michael thalak alo om tlat angai na a hrelo hle Lincoln le Sarai chu hril hriat vat tha in a hria a le khadona chuan ikut chuaka I thla te ro puina I muwang tin he kan khovel hi Sawisel bo alo ni to don ani ti in thu alo in ziak bok eng thu chi ange soyatum a hrelo reng le kha chu tu thon nge a hrelo bok Lincoln chu mu in a le khadon vel chu awa mu a Lincoln chuan mi tu te emaw fiam thuwa alo ngai saka Michael chu athi to ni in angai Michael chu ladam se ti bek kher aron biak aring lawani Lincoln chuan Sarai te chung kuwa mu in Sarai hian pasal fel melzet Jacob aneya Michael anen an fa pa po kumsari mi lai alo ni to Sarai chuan a minga apa ming ang chi asa in Michael Scofield ti in apua Michael chuan apapuya chu alo lawm khop Lincoln chuan ti beka le khadon chu Sarai an peya Sarai pon Adam chu alo ring to big lo ladam tak tak ni se ami huat ber ti bek aron biak masak ber an ring lova ti bek fiam tu tho na satlia an ngai sak Lincoln chuan le kha chu en chiangin thu in thup a mu chuak ta pensila in ziak chu ti re in ogijia ti thumal hi alo in ziak ka eng ti na nge a reng lo Google lama ogijia chu an chui zui nga la Middle East a tan in pakhat ani ti a hrechuaka chu tan in a chuan khovel huapa terrorist lar le misual bonra tak tak an tang ti a hre thei bok ti bek chuan email dongin Dr. Utkom awa muwa kutlem atak thei ang ber lo siam sakin a kutlem chu aman ato tak zet nima sela merhiat lowin a pek tlak sak vek ani Lincoln ngai athato lo hle Michael chu athinge yemti in aruang fia tumin athan a haya Michael ru mu tur pakhat ma alo omlo Michael chu an ompo lain an phum kha ania ataksa aya plastic mai an da tlat Michael chunga hian engchi nge thleng chui tur awanga te reng em Lincoln chuan thu dik khreturin Middle East lama azin angai ti hria in Middle East lampan chu atumta ani Sarai te chen na ina chuan mel hriat lo mi pale meichi aron lut thutin an chung kwa an ron beya Sarai pasal Jacob chu chan le wang po omlovin amala an kap nge Sarai chu kumsari zet ral muangin a om towa chutia be an tok ta thut chu a chan a hrelo hle Michael Adam angin an soisia enge mothil in thup chu a om nge yaring Lincoln chuan Benjamin chu va mu in Muslim ru tak alo ni to a Arabic tongte alo thiam to bok Michael chanchin chu hrilin an pani in Middle East a Yemen kho pui sana an panta sana a chuan sarkar laka hel ISIL 10 Yemen kho pui lak an tuma bompuak thom le silairi hriat tur a om ve reng Yemen a chuan an mel hriat meiche pakhat siba chuan alo boi pui chata CIA lamin Lincoln te chu chui zuin Yemen misual kuta thi tir an tuma nimasela beile tin an him shram Michael an phum na thana plastic an hak tir ko chu Lincoln chuan la in Kenial Autis ming a inziaka ko chu Kenial Autis ta ninge yin alang a thil hriat chu thlasik mu mang ang ruai hian a chiang lawani Lincoln Benjamin le siba chuan Yemen prison chu to in Michael mu nge yan tum Michael chu alola damani chuan he prison a hian a om turani Michael chu a thinge dam fi antum
Michael Scofield ming soin mu an du thu tang veng tute an hrila Michael chu an lo hre reng lo Lincoln chuan ngai tu na thar nei thutin Keniel Autis ti in an hrit le a Keniel Autis chu an kota Keniel Autis chu tu dang ni lovin Michael nge yani engtin nge ani theih thito anga an ngai Michael alo la dam tlat Michael chuan Keniel Autis ani thu le Lincoln le Benjamin chu a hriat lo thu an hrila Lincoln chuan mak ati hle zona hlirin amit menga khatani Michael chuan tu tenge an ni a hriat lo thu soin gatne na chuan a sela hroi kir le tur a hrilin a kirsan le ta ani thitowa an ngai Michael chu Middle Eastern in hreom em alo tang reng sia Lincoln thin lai ana tak zet Lincoln te thlen na in kongka chu ron rirek rakin Lincoln chuan a hong thuta mi pano pang pakhat lo ni in a zui ngal ni masela a phaman lo Benjamin chuan dormet bula chuan lekha charin Arabic trongin alo in ziaka thukhu taka soin tuemo chuan prison engpek na hmun tlowa ti cheturin aron thrila Lincoln chuan Michael ani nge yaring Michael te sela chuan mi pangalai an oma ama baka David Asian mi pakhat le Muslim mong kohur pakhat le Yemen politician fapa antang Michael te hian tlan chu an lo tum ngar to a pona puitu an nei lo wangin an tlan chuak thei lo mai po a tuna chuan Lincoln ten eng an ron thunun thei to dona an tan tlan chu a har salutuk to lo mai thei Lincoln chuan Michael a chetla video a an lak chu sarai a thon ve ngala sarai pon a mangai Michael chu aladam ti a hretei ni masela engwanga ron bembi longe ani a hrelowa an hriat velo thil chu a om chiang ani Paul chu a office ava mu in Michael a chungchang ava zota Michael chu a thinge adam engchi nge achunga thleng ti in thu ava zot chiang Paul chuan Michael a angdeu Keniel Autis ani thu le khovel misual turu buru CIA Deputy Director Thattu ani thu alo hrila sarai chuan mak ati zual tel mai video te Paul chuan alo entir bok an hriat velo thil avatam te renge Yemen khopuya tan ina chuan ISIL hel Paul ho tu pa Abu Ramal tang ve in tang dang ho chuan an hlauhlom khop maya nimasela Michael identity thar chu misual torot ani ve mio sia Abu Ramal nen po an lo in hrecha khop mai Michael hian Abu Ramal tlan chuak pui atum don ani Michael chuan Lincoln le kha athon le a prison bula no pang in fiam ho chu pe in trail red lo in le kha an pek sak thin Lincoln chuan le kha chu lo mu in Michael a chena hmun hluya le kha chuan a hruai thlenga prison engpek na hmun zana an kalanga eng ti thimin Michael ate an ron tlan chuakang sarai chu ti bek chuan ron mu in Michael a chungchang a hrila sarai chuan ti bek chu ala hlau deuh pong sual alo tum ve zuk to a han nel vak ngai na chu a om bik lo sarai chuan ti bek ne na chuan Michael anga an soikha Keniel Autis ani thu Paul na soiti in a hrila ti bek chuan chui chian ve nge yatum engwanga zela tanga chuak nge tu in nge akut lempe tin thumak tak adon te kha Michael alo ne nge midangin an fiam kwal chui chian ve nge atumani zana chuan prison engpek na chu anti thimsak nge maya ni masela Michael te tlan chu atum chu an man le ram Abu Ramal kha an hroi velo bok Michael te chu hremnan hola anda ranga Abu Ramal po tang ve tho mong ko hur tha atuma wangin anda rang ve bok Muslim rama hi chuan mong ko hur ho an che ple maya andana chuan tha turan ni top mai tuaitan hun a om lova uire an thata mi pa ero chuan nu pui an nei treu thei mei chedin muna chia in ra be an ni na sa hle thina ni ISIL lam chuan an ho tu pa Abu Ramal chu chan chu tumin khopui an be ve zela sarkar lam hian ani na taka chuan hel ho chu an hlau ru hle Ogijia prison po an lak nge arin om ga tho chuan hel ho chu hlawin prison an chu sana ISIL ho ron thlen huna prison chu an la to don lo be let vel kha sarkar lamin an tum lo reng ni in alang
Lincoln chuan Michael a zalen na tur chu sarkar lama buaipuin a zalen na tur a hlo chuak theia Michael la chuak tura an vakal chu gat reng an lo to lo Michael pui tur chuan rang takin atlan lut ngal ti bek chuan Paul chu va mu in silain avau beta tun si zam chu ti bek po asmat thei hle tual tha mang minun rong a anglo riau Paul chu athil hriat du te zotin Kenial autis le Michael a inzom na hriat chu nge atum aisil ho an ron thlen chuan Michael le a thian te chu thimai turan nia aburamal chu tangzinga mi then kha thowin tha an tum ve bok lau tur nei ve an nia wangin anin puitona Michael an hola chuan tlan chhuat theina man ruwa da loksa in chumi mang chuan aburamal chuan Michael a kongkhar a honga Michael chuan an vain an kongkhar a hon saka ti chuan an tlan chuak thei don ta Paul chuan ti bek a thu hriat a hril kim vek ma in CIA agent pani sarai pasal bengot tu te kha an ron langa Paul chu an ron thatta ani ti bek chu lowin sa seng manin 911 a call vata in hnuai atanga tlan chuakin a him thei hram Lincoln a chuan prison chabi chu mu in a honga Michael te kha khandanga trangin an chuak liam chi a mukman aburamal chuan a helril ru chu chuale in Michael te ho chu tha vek atuma video a coverin Michael lu zayatum chutia an boilai chuan Lincoln ron lang thutin motor nunga hel pakhat chu Lincoln chuan ron da tha in buak rang silai a chel taran mai aburamal naw te chu silai da thak tir vekin aburamal chuan Michael tha alatum tho David chuan Michael chu chan vatin aburamal athata an zinga pakhatin video in alo cover bok Lincoln chuan hel ho chu alo ka vea David a cherang kher mai ti chuan mun hima omin Michael chuan a u a mangai em Lincoln a kwale theita Lincoln chuan zo na tam takanei ti bek chuan Paul ron thattu te kha en tha in maktak main sarai pasal Jacob tenen anim mutlat sarai pasal in rol ve dan chu a hrathiam lo hle an tha lak ruk sakin sarai hril hriat ngei tha in a hria a thil thlen dan vel chu a hrathiam lo tel Michael chu enga chi nge a in bar lu hriat alani lo aburamala an thana video chuan yamen khopui alu ne hle mai tuna chuan mi zong in tha tumin an zong to donani aburamala chu an sa khotana martara an puang mi maya Muslim ho chuan Michael teluman siam ngalin indona thiang hlim aisil ho chuan an puang ta ani Lincoln chuan Michael chunga thil thleng chu zotin Michael chuan kumsari liam ta a thil thleng chu ti hian a hrila CIA hnuayami Poseidon an ti mai chuan 21 void CIA hnuaya dinin ka thiamna te hi aduwa ti chuan a hnuaya thok turin min tiluita ani ka du lova ni masala sarai aman tir ngala a hnuaya ka thok lawani chuan in chunga truan atum siya baka CIA chu sarkar nuai sarkar kutken ani karing ve bok du than tur ka nei lawani 21 void chu CIA kal sual poldin ni in khovel hun sang tan ina lutin misual tak te katlan chua pui thin CIA tana tangkai tur chu katlan chua pui zel ti luina awangin thi anga kalan kha angaya kalo biak po cheu chuan in chunga chet zel an tum tuna chuan ruwa manna kaneya engkim atop vek to ang ti in a hrila CIA sala Michael atanga ni ber tuna chuan khovel misual mingthang ni in mi zong in Kenial auti sangin an hria misual mingthang eng sarkar po ina an tha du hring ani to ani Michael ate chuan airport atanga Yemen chu asan an tuma airport pan po chu hau tak ani nima sela an thleng thei ani ngat chuan Benjamin le Siba chuan an lo nga kang Jacob chu ti bek awangin sara in aring hlela nima sela min beitu te kha ka zong chuaka policeman tir ka tuma wanga mukani ti in a in soifia sarai chuan aring vele mai Jacob phi tu chi nge ani hriat alani lo Michael ate chuan airport thlengin nima sela thona in a tho chu san le ta hel ho chuan khopui an la to siya an tan kong athim tak zet
andam chuak kherangem hriat ani to lo Lincoln chuan siba chu bia in siba chuan omar zong muturin a hrila arwal chuan khopui an chu asan thei tur thu a hril tel bok Lincoln te chuan omar chu mu in vaisum dong phakarril ru alo puwa bum alo tum ve nima sela Lincoln te chuan voin a motor chuan yamen chu asan an tum siba chuan Lincoln ron bia in raltlan anga US an lu to thu a hrila Lincoln pon khopui an chu asan mek thu a hril ve bok CIA agent pahnih 21 void mi le sa Poseidon nuaya thok Robert le Emily chu NSA mun puya kalin satellite mangin Michael ate chu an chui zuya ISIL ne na Michael ate thenchin ril zelin ISIL ho tha tir an tum achan chu Kenial OutTC and CIA deputy director atha wangani Michael ate chu gas station a cholin online in a thian pakhat avabia akuta tatu om chu thala turin a hril bok atatu chu engchi enge soyatum engma an hrelo nima sela Poseidon ama talboi tir tu chu beilet atum to a Poseidon ti boy atum na trick khote ani nima sela CIA kal sual ho chu an boy ve na kang ISIL ho chuan ron pha in silai le amu an tla cham sia David chuan ges chu ka puakin ISIL ho an thivek nima sela ISIL zinga mi pakhat a thian te ruala local lo a nu khoi pakhat chuan silai nen ron zuin Michael akal franga Michael nen chuan in bein Michael chu tur kaina man ruwa hliamin Michael anatak zet Michael ate chu mun him thlengin Lincoln chuan sarai bia in tranpuina anma mo thu an hrila Michael chu hliam da hle in thisen pek angai thu a hril tel bok sarai chuan apasal Jacob ne na chuan Michael apasal lui aladam thu le a tranpuina amamo thu an hrila Michael ate omna lampana chu nga langai thu a hril tel bok Jacob chuan sarai adu ema wangin Michael athik ngam lo sarai le Michael chu anin mule ta Michael chu enkol ngal zungin athisen apebok darkar ni thum aral nu chuan Michael po athachak hle Michael chuan afa pathalak en dilin sarai chuan a entira Michael chuan afa pathalak chu enin an hlim khop nima sela abei seilo thil a mutlat sarai pasal Jacob chu tu dang ni lovin Michael blackmaila talboi tir tu Poseidon nge chu ani Michael chuan achunga thil thleng chu sarai a hril veka Poseidon chuan CIA noya sial randinin 21 void ti in a hminga vua Michael chu athiamna adu ema wangin a noya thok turin a blackmaila thil ati theisi atira chuan Michaelan an narveya nima selai sarai amantir ngal kha ania ti chuan Michael chuan achung kwa ami mangai te him theinan CIA chu azomta a khovela misual tak lungin tang ho chu atlan chu puitrin Poseidon din 21 void chu sarkar noyami ni tura angaya nima sela Poseidon chu CIA deputy director chuan athil ti lo chuin CIA hriat puinan ni lovin ama thu in operation a local puitrina chung thilte chu hrechuakin lungina da atum ruk lain CIA deputy director chu Poseidon Jacob chuan thatin Michael tha angin alantira Michael chu thi anga alantir to awangin Kenial OutTC angin CIA mandu ber an deputy director thattu alonita ani Lincoln chuan Fernando chu kholin Michael aladam thu a hrila US lunan an long an mamo thu a hril bok Fernando chuan a thona long captain chu aswal thu le Morocco wa an om thu a hrila Lincoln te omna nen a in hlat lo Fernando chuan dollar singa an nei phot chuan an pu chuan arem ti tur thu hrilin Lincoln nen anin berema longin US lu an tumani Michael chu Kenial OutTC identity thar anei to awangin khovel ram sang sarkar tithin urin engram sarkar pon man andu veka anun ache ple poisa chu an nei mai lo awangin sarai chuan azongbun 2.5 karat achei lungluman tam dollar nuai khatle singa manhu api inaro chunchu an peya Poseidon misual apasal ni bok bula an fapa a omsia thlona a letle ngal vat atum
Michael chuan Jacob chu ani na hrechuak anga langlo turin a hrila sarai chu hunrem chang anei vele an fapa nen tlan po ngal turin a cha bok Fernando le Michael ani muvele ta Fernando pon zo du anga khop mai ni masela an hun ton hian azir lo ema inkom na hun an nei meu lo CIA lam chuan Michael a chuan a long chu an hrethuaya ti chuan SEAL team tirin Michael Keniel Autis ni ta chu tha an tum don ani SEAL team ho chu an ron lang thuaya Michael ate chuan lo bumin Fernando an phur bet bok Fernando chuan an long captain chu nek thal topin an long chu malam panin akal tira SEAL team te chuan Michael ate chu muzo lovin an kirsana ni masela bombit nein long chu ka pu an tuma Michael ate chu zuang thlakmanin an him thei ram an long ero an kap dar vek ani atuka chuan friends long pakhat an buwa Michael ate chuan lo awvatin friends lampanin an chuak le ta hun kaltowa kan lo kir le lokanga Jacob chuan Michael chu a office ru ka ruain 21 void ina CIA hriat puilova an thil ti zong zong an record na computer a ombok chu ruma chuan Jacob chi alu theia lu thei tur chuan Jacob mel put angai ani Jacob chuan alem chan ala chun zom zela atira chuan Michael a chhor ringot kha ania Michael vo be nan sarai hnai adu awangin nupuya ta na neya nima sela hun loral zelin a mangai ta a Michael chu thiturin yamen lama atir liam ta kha ania chu mai ala nilo CIA deputy director chu thatin Michael a tha angin alantira Michael a chu ni na tharpe in Keniel Autis ti ming avu saka heng zong zong hi sarai a mangai wang ani to ani Lincoln chuan Michael chu a hun man dan hrilin sarai case a fel nu khan sarai chu US lama in fapa Mike nen an kir le a ke chu Panama la omin Sofinian dor te kan siama ni masela Sofinian chuan kan in then thuaya na kama mosia Luka Abruji John Abruji fapa noya na ka thoka longvela bungrua en kolani mai ka na chu Luka chu rilowa sumdong thin lo ni in US adam doi atol lu thina voi khat chu abom hongin dam doi dollar noi khat man ho ka muchuaka dam doi atol thin ti hrechuakin tuipuya ka paita ani chuta tang chuan tha tumin minzong tangar ngarani ti in afrila nimasela US lu kan du chuan Luka hian min pui theyang ka ba petur angin ka insoyanga thona in thunei tu te hriat mi lowin US kan lut theyang ti in afrila ti chuan Luka chu bia in ba petur angin a insoya US ram chung chu lu antuma Jacob nena phubalak nge antum ta ani Jacob pon Michael chuan aron pe nge don ti hria in aloin po sai na save khop maya computer thiam tak pakhat CIA nuayami Andrew chu a chorve bok Andrew chuan Michael ta tu vel chu zir chiangin encode vek ania chiang le zuala a en chuan code then khat ni in pon website ta te hroi lutin CIA deputy director Keniel Autisan atha na video upload na website ta te a hroi luta image si rang rang an muthei engti na chi ange an la hrebik lo Michael hian tal boy tir atum nge tu nge abiaka eng asoina nge an la hrelo Michael chuan phubalak ngei tumin ama puitu turmi asom kuala ti bek pon ale kha alo puve bok ale kha chuan fapa anei thule location pakhat omtelin chuta chuan a mu thei tur thu a hril tel bok Michael chu mu adu hle a atira ale khathon ikut chuaka ithla te ro puina I muwanga tin he kan khovel hi munduam zok alo ni to donani ti thu chu engti na chi ange zo adu hle a location zia chuan kalve phot atuma fa anei po chu ala in ring helve ani Michael chuan David chu Chicago wa kal tura tirin akal na mun tur tak location apebok David chuan engchi ange ati don a hrebik lo Michael ate chuan US leilung an rapleta Luka Abruji warehouse a cholin Luka chuan Lincoln a poisa ba a thing le a Lincoln chuan pek tur pakhat ma anei si lo Luka chuan an unawa tha atuma Michael chuan plan lo nein DA agent tam tak pona anom thule an tlan chelo ani chuan adam doi chopa an man vek tur thu an frila
liuka chuan ring lowin Michael chuan DA agent lem a thian te chu a kowa liuka chu in sa sengin Michael te an him thei ram 21 void zinga ami pa jok roba chuan an na chu nuam ati to lo thu a thian nu Emily chu a hrila dik taka sei chuan poisoi lo beya tha adu to lovani Kenial autis an tha huna 21 void chu san atum thu a hril bok Emily ero chuan 21 void chu san thei ani lo thu le an chu san ani chuan an thi tur thu a hril ve ani Michael ate chuan sarai te in an pan thuaya an letter box bula tui chepai na kora chuan Michael an sarai biak po atum na lekha thon zong zong chu pai thin ani ti an hre chuak ta Jacob Khan Michael lekha chu lo mu ma sa thinin alo pai vek thin chu ni in Lincoln le Michael chu ina an luta sarai te mu tur an lo reng lo Jacob chuan sarai te nu fa chu ti lui da bangin mun danga alo son mak ani Michael le Jacob chu in mutura impia in Jacob pian Michael tha atuma Michael hian Jacob an CIA deputy director atha thu dikhailan atum ve bok chuan Jacob chu Michael plena wanga tal buain Michael ten an zuya Lincoln le siba chuan zuin ni masela a hnu an hlo tlat Jacob kar chu mu in Michael chuan lem ziak a muwa afapa lem ziak ani nge ringin afapa chuan a omna hril atuma angai lem ziak chu me pani ti hre chuakin afapa le sarai omna lam chu an panta ani sibai ero Lincoln a chuan achunga thil thalo a thengang ti lawin a in rol ve a phal to lo David chuan Michael a location soina chu vatlengin dila chuan bur awa muwa chu bura chuan thisen alo angai na a hrelo hle tibek chuan Michael a location chu vatlengin Michael a lekha a muwa thil zia a hre chuak ve ngal David chu 93 kuma anula kop thin nen an fa lo ni rengin tibek zel atan chun zom ngal sia ni masela Michael chuan lo chui chu sakin tibek po pa ani ve reng mai David chuan apa chunin zel atang ve molani Michael chuan afapa chuwa mu in afapa chuan map azia lo thu alo hrila Michael chuan thil zia a hre chuak ta Jacob chuan abum masatlat Lincoln chuan pona Michael ate alo ngaka ni masela liuka kha ron lang thutin akara trangin Lincoln aron chui chuaka ti chuan Lincoln chu aron kap ngek mai akap lum nge ngain atlan san le ngal minute rukliam ta khan kan lo kir le lokanga Jacob chuan Michael bum dan ria in hnuai sarai an man bok sarai chu Robert Khan vengin sarai chuan Jacob chu CIA deputy director thattu ani thu Robert ria da chuan asoya Michael chu mi felani thu soi telbok Robert chuan Jacob chu aring hlel hle maya ni masela eng thudang ma asoilo ti chuan Jacob chu pona chuakin Michael ron lan vele Emily le Robert hian an lo thatang Emily in Michael tha atum lai chuan Robert chuan an tran na chu adik lo thu hrilin Kenial autis chu misualani takzet chuan police kuta hlan a that thu an hrila an pani chuan tlan bo mai a rot bok ni masela Emily chuan 21 void chu chuasan thei ani lo thu hrilin a thian pa ama piang thar san tu chu akap luwa an boilai chuan Michael chuan afapa chu pona tlan chu tirin apa puyan alo nga thu a hrila Mike chu Jacob chuan lo mu in a hruai bo le a Michael chu a in sa seng ve ngal Emily in Michael tha atum lai chuan sarai chuan ron bei thutin Michael nen an fapa nga event turin an chuak vata ni masela Mike chu Jacob an alo hruai bo man Lincoln chu nga event zuin damdoi ina an hruai ta ani ti chuan Michael chuan ama puitu te chu ko khomin arua manna a hrila ti bek pon afapa angai tu ema wangin Michael pui adu ve David le Michael anzalen na tur chuan Jacob thil ti sul hailan angai ti bek te pa fa chu Michael a chuan a thiam pakhat thil siam thiam tak manlai mun hlui ram to angai ang chia din le theih ne na tirin Jacob chu talboi tir atuma hysteria kirle tumin Jacob ina CIA deputy director athana mun chi kha a thiam pa siam tirin Jacob sul na thup bo to chu hailan le atum ta ani Jacob chu bum chuakin a office a ata tu mangin aluta
Jacob melang chia ta tu alo nei reng mai a call poimo engkim a record na chu la chuakin CIA Deputy Director Thisen atat bok Jacob chu khola bia in a hadi sakol thu hrilin mual pawh du lo chuan a fapa mic nen in thleng turin a hrila in hmuna hmun tur soin a top thlen pui nge atum sarai chuan Lincoln chu hospital a zongin Lincoln alo chuak dai to Salt Lake atang tho ka hliam pakhat damdoi ina anron admit thu doctor chuan soin sarai chuan Robert ani ringin awa muwa a fapa mic omna zotin alo hril ve mai Lincoln chuan liuka chu mu in ngaidam ton turin a hrila liuka chuan lo du lovin Lincoln chuan soi sa repin police amantir tibek ta pa fa chuan artist chu wa mu in Michael adu dan ang thlapin CIA Deputy Director thi na mun chu a pe fel to thu le a man to thu an lo hrila he artist si Michael an prison atanga atlan chu puya wanga in thian ta anni ti chuan Jacob le Michael chu in mu in Emily le David chu in bein Emily chuan David akap ta Jacob chuan Michael chu hadi sada na muna roi turin avau bok tibek thinrim chuan Emily chu bei thutin a ring a throi tliak bok mai police ho lo thlengin tibek an manzui nga la sarai le Lincoln chuan Mike an chan chuak ve bok police lo langin Michael atlan thuta Jacob chuan ngalin Michael a thiampa thil siama Michael atlan luta Jacob atal boita Michael chuan history siam tha in Jacob chu tual thatu dik tak zok ani ti a thiampa puina in alan tirta ani Michael chuan CIA Director chu evidence anei zong chu thonin Jacob chu CIA Deputy Director thatu ani ti hria in an manta CIA Director chuan Michael chu mu in afin ema wangin CIA alut turin asoma Michael chuan na azon lo thuwa changin azalen na asul chuak veta ani sin to bera chuan Michael chu mizalen ni veto in anupui fanau a unau pa le siba tenen an lim khop mai ti chuan prison break chu atop ta ani